Khamliana Lungleng Lal in kan tlawh dawn a, hei Lungleng khua ah kan kal a, a lu a khawl luh dawnah hian North Lungleng i lo thleng ta tih elah hian lung an lo phun a, North Lungleng i lo thleng ta tih a ni. Hei a khaw bul te ah a awm a tihian hei a chhak lawkah khian a in hmasa ber chu a lo awm a, chuan Lungleng hi Aizawl atang kilometer 25 atanga 30 inkar bawr vel a nih hmel a, khaw nuam ve tak mai a ni a, Lungleng khua hi enge an zel dawn kan hre lo a, kan kal zel ang a, a khua tlem tlem han ti lang zeuh zeuh ang a, hei a khaw chhung kan han thleng dawn tan der a nih hi. Kan kal phei zel ang a, in te pawh an en tur a ngai ang. North Lungleng chhung chu kan lut mek hei a khaw chhung tlem tlem khan an la kual ve a nih hi zel rosang a ngaihthlak pahin phet phul hi an ngaithla mek a nih hi. Lungleng lo lamah kan kal leh nghal a hei inah hian kawng bul maiah hian fasuar an lo siam a hei fasuar hi kan hriat theih dan chuan buh an chilna hmun a ni a tihian hei helaiah hian a chungah hian buh kha an keng chho a an chil a chuan helaiah hian a hnuaiah hian a buh kha a lo tla khawm a chu chu hrisep hmangin a si velah kha an zap fai leh a tichuan buh kha a lo ni ta a ni chuan helaiah hian buhzem hi an siam bawk a hei hi An buh hi hawn kim tawh a nih hmel a engmah buh zemah hian a lo awm tawh lo a ni. Hei hi fasuar a ni a, hmanlai kum pi leh pu tena lo an nei a, an thlam bula buh an sawngbawl thin dan a ni. Tihian hei thlam hi a chhak lawkah hian lo awm bawk a, kan han lut ve nghal leh hrim hrim ang a. Thlam bulah hei hmarcha te te a lo awm a zamzo te a lo awm bawk a hei chuan thlam chhakah hian sam tawk bawk bawm an thur tih vel te a lo awm a buh hi an lo la zo deuh hlek tawh a nih hi tlem in kan kal tlai deuh hlek tih mai ila chuan thlam hi. Kan han dak ve chin hrim hrim ang a, umm an thlam pawh a nuam duai duai khawp mai hei. Thlam chhungkaw rual tak an ni maithei a ni, thlam hi lian em mai a. Rap lamah hian thing an lo dah bawk a, chuan hei mai an chhem ni min lamah chuan an feh an la feh tho a nih hmel hi. Hei hmunah hian an thlam hi nam thlak kan tih ang chi kha an siam lem lo a nih hi hei lamah hian luhka a awm a helai mi hi bawr bepui bepui thla nei bepui pawr te be pawr te an tih hming hi ngah khawp a thlam bulah hian an lo dah. An lo ching ve a tihian thlam atang hian zem leh a suar kha a lang thei a nih hi. Fasuar lampang kha kan en thla leh hrim hrim a lawn lo mai ila chhan chu leihlawna hi a that vak tawh loh hmel deuh a kan rit bawk si a min dawl lo palh ang min dawl loh kha a hlauhawm ve tlat hei hi fasuar chu a ni e. Lungleng kal chuan lungleng khu han sawi chuan kurtai tih rilru a lo lang a, kan kal ta sa sa fu hmun kan han tlawh ang a hei an kurtai herna te a awm dawn em kan en ang a helaiah hian. Zawngṭah te pawh hei e zawngṭah te pawh an lo nei hma hle mai hei a ziah te pawh hun tep tawh a nih hi chuan helaiah hian hei ti hian fu hmun chu ti hian a ni a kurtai an herna laiah hian kurtai an herna chu kan lut anga kan en chhin anga tlai hmunah hian fu herna. Hmun kan thleng dawn a ni hei lai hian lai hian hei an tap a awm a chuan helai hian a chhuanna a kurtai chhuanna a futui an chhuanna thleng kha hei hi a ni a kan hmuh ang hian chuan he lamah hian a fu a a herna tak tak a chu he lamah hian a awm a hei fu hi an lo tiang ut mai a chuan helaiah hian a khawl a tak chu a lo awm a hei helai hi a fu an herna ber a khawl a chu a nia an barh a helaiah hian a fu a kha helaiah hian ti hian a khawl hi a vir a ti hian helaiah hian a fu a kha ti hian a vir hian tian a ei lut a chuan saw lamah sawn a tui kha an dawh a tiang chuan an her thin a ni helaiah hian generator Sawmi a ti virtu a saw generator kha tlaiah hian hei an lo khuh a umm chuan fu kha ti hian a fu a kha sah sa kha ti hian an lo tiang un mai a chuan hei a hmun a tak tak a chu ti hian hei kan han en chhin thuak thuak ang a helaiah hian hei fu. Fu hmun hei a fu taka chu hei hi hetiang hi fu pawl an tih nge fu thing an tih nge ka hre lo ka hre chiah lo a fu tial a hei chu ka hre ve a umm ti hian lungleng kan kal ta ro ro kan ti a an kurtai herna hmun kawng bul hnai mai a lo awm a chu chu kan han tlawh a la hmu ve lo te pawh in awm mai thei a la hmu ve lo tena an hmuh turin an fu herna hmun vel an han tlawh tel a ni tichuan helaiah hian nichina kan sawi ang khan mei khatah hian an chhem a khi laia thleng a khi an chhuang a tah hian. A futuia kha tah hian an lei a tichuan an chawk char char a ni an chawk char char a an chawk khang a chuan hei hi a chung a chung lang a bal vel a mawni phuan vel a an an hlawina a ni a tichuan hemi a a thleng khatah hian a thleng khat vel hi an tih khang an chhuan khang chuan kg 20 Bawr vel chu chhuak mai in ka ring a, chutiang chuan helai hmunah hian fu an her a, kurtai an siamna hmun kha a lo ni. Naupan lai chuan a hmawng sawi kan ti thin a, kurtai hmawng sawi an te nu leh pa ten an her a, kan zui thin a, chuan helaiah hian a chawhna a fian lian fianpui a lo awm bawk a. Tikhan helai pu herna hmun pu hmun kan chhuahsan anga Lungleng lal in Khamliana Khamliana Lungleng lal in kan tlawh chhunzawm leh dawn a ni. Helai atang hian kan han chhuk anga a khaw chhungah kan lut leng a tiang khan kan kal dawn a ni. Tikhan. Thuherna hmun chu an lo chhuah san ang e hmai chu chumi hmai hei hi a fu herna a fe kha ti hian hei tiang hi a fu herna a fe hi an tuah leh thin a al duh em em a tiang khan paih tur a awm lo a tiang khan hei tangkai takin an siam leh a ni tikhan kan duh tawk ang kan kal leh ang. Khamliana Lungleng Lal in chu hei tuna kan thleng chiah a. Mi tlem an lo awm ve nual a a hmun te hi rem khawp mai a hei han len khaw thawn vel nan te pawh a rem viau a ni chu thleng ah compound hi compound ah hian rihnim te a lo awm a nih hi chuan hei a lal inah kha helai kan hmuh ang hian. A pan theihna vel hi an ti nuam khawp mai a hei a phul bawk a chuan hei hi a in original kha a la ni a Mizoram in number one tih kha a ni a number two hi M Suaka Durtlang lal ami kha niin ka hria a Khamliana leh M Suaka hi Kristian lal a Kristian hmasa Mizo lal Kristian hmasa leh ziak leh chhiar thiam hmasa an tih ang chi kha an ni a a hnung lamah hian hei thlan a lo awm a tute thlan thla nge kan han en kual ang helaiah hian in te an lo sa bawk a tah hian eng eng nge an tih thin chu kan hre chiah loh nangin hei khan an enkawl thin ang a tah hian in loving memory of our beloved son lal chung nunga sai lo tih a lo awm a chuan hetah hian hriat rengna kham lian a sai lo Kaisari hin Sons of Lal Ngur a sai lo lungleng lal a inti a sangkhat riat sawmnga pakua ah Thehlep khua ah a lo piang a Khamliana chu Sangkhatira Sawmnga pa khua ah a piang a chuan kum 50 zet a lal hnuah December ni 27 1945 ah Lalpa hnenah a chawl ta tih a ni a chuan a fapa in 1949 ah van hnuai thanga sai loin a lung a phun tha leh a nih chu chuan hetah hian Pu Khamliana nupui Sai chhevi sai lo thlan a ni ve thung a hetah hian Pu Khamliana fapa Vanhnuaithanga Lungleng lal a ni hi Sangkhat zakua 40 atanga 54 chhung a lal a nih hi Pu Khamliana fapa lai hian a awm a chuan a in hi hei a hnung lam atang hian kan han enkual leh chhin anga a in hrim hrim a hi Pu Khamliana In sak hrim hrim a hi hei a bang hi thir silai in a kah tlang thei loh an tih ang chi kha a ni a, hemi hi a origin hi a la ni a, chu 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 hmanlai khan in do thin an nih vangin an in sak hi an uluk ve em em a silai kah tlang thei loh tura an ngaih kha thir an hmang a ni a hei a bang a bang thir hi hei a chhah khawp mai a hei a thir a hi a chhah in a khawng hmel viau a ni chuan a chhung lampang vel kan tlawh leh ang kan enkual leh chhin ang a inchhung lampang kan lut ve leh dawn chhin ang a hei kan sawi tak ang khan a bang hi thir chhah lutuk mai kan tih kha chuan. A skirting te a chhuat vel hi lung tha lung sakhat an hmang a nih hmel a chuan inchhung hi kan han lut chhin anga chuan hei he lamah hian Pu Khamliana thlalak vel te a lo awm a chuan helaiah hian meichhemna kha a awm bawk a hetah hian Pu Khamliana thlalak hlui chi hrang hrang kha helaiah hian an lo tar a PH Lewin a hova Lusei Lusei lal kalkhat a kal hmasa ber te an ti a tah hian Pu Khamliana te ho an kal a nih hi. Chuan helamah hian sap ho te nena an lak ho te te pian khan a lo awm a chuan hei a in veranda ah khan hei ama thlalak a lo awm bawk a chuan hetah hian an ziak a ama lem helaiah hian an thian te nena chhung thlalak te kha a lo awm a nih hi chuan hei a in sak hrim hrim a hi hmanlai in sak kan tih tawh kha. Hmanlai in sak hi a thim deuh thin a, chuvang chuan tunah pawh hian thim deuh chuk bawk a ni. Chuan helaiah hian Doctor William nena an thlalak Pu Khamliana a inkawt a an thlalak Sangkhat zakua 34 a an lak a ni a, chuan Pu Khamliana'n tangka pui a lak khatah hian Sangkhat zakua 23 ami kha a ni bawk a ni. Chuan hei a tangka pui. Lak a chu hei hi a ni hi khan hei helai hi a in a hi chuan he lampang hi choka lampang ni awm tak a ni he lampang hi chu tlem in a eng ve deuh hlek a in a hi a original kha a la ni a. Tlemin a thim deuh hlek a, a chhung hi an chiang thei lutuk lo a ni a. Umm tihian kan han enkual leh thuak thuak chhin anga a in a hi he lamah hian khum bedroom lampang kha a awm a chuan hei nichina kan han hmuh a kha current a awm tawh a nichin khan current kha thim a chuan tunah hian current engah kan enkual a chuan hei mei chhemna kha a ni bawk a chuan helaiah hian sana hmanlai sana ang chi kha niin helaiah hian a pendulum ang chi kha a awm bawk a tiang khan helaiah in hi a pui khawp mai chuan hei thutthleng te pawh hi hmanlai thutthleng ang chi kha nih hmel a ni a hei hi a design hi tlem in a dangdai deuh hlek a. Pawn varanda lampang hi hei kan en anga kan hmuh ang hian hei a varanda thing vel an suih a hi hmanlai an siam a origin kha a nih hmel bawk a chuan hei a ban te pawh hi an ti uluk khawp mai inchhun te liang te hetiang zawng zawng kha an ti uluk khawp mai. A chung lampang nen kan han thlir khawp ang a hei a veranda thutthleng vel lo lang leh hi pawn lam atang hian kan han thlir leh thuak thuak chhin ang a hei a compound hi a mawi a nuam duai duai kan tih kha hei thian ho a kal nan vel nuam khawp mai. Hei a pawn lam atanga lan dan kha ti hian a han en kual anga chuan a thlang lamah khawn tawngtaina hmun an tih awm a chu chu kan chhuk thla bawk anga a Bethel-na hmun. Lungleng lal in Khamliana Lungleng lal a in Mizorama in number one an tih chu hei hi a ni. A lal inthlang lamah hian tawngtaina hmun Bethelna hmun a awm a chu chu kan tlawh leh pah zuai zuai ang a hei a hmun hi a lal in bul a compound vel hi hei kan hmuh ang hian thing a awm ut mai a bu kan tih te khatiang khan thing lian pui pui mai a lo awm nual mai a hmun hi ngaw tha hlawp mai a a dai ruih mai bawk a nuam dawn khawp mai han kal vel pawh chuan helam pangah hian huan kawng feh kawng vel a awm bawk a khutah tlawng thlengin helai atang hian a kal thlak thei a. Chuan helaiah hian hei hi Bethel hmun tawngtaina hmun thianghlim a ni a an ti helaiah hian a gate kha an lo siam a kan lut chho ang a Bethel hmun chu engtin nge a lo awm reng kan en thin ang e a nuam reuh reuh khawp mai kan sawi tak ang khan hei a bul vel hi ngaw. Thing hmun luih mai a ni bawk a hei helai Bethel na hmun hi lah hian cross a lo awm bawk a tihian hei cross helaiah hian an phun a helai hmunah hian Bethel na hmun tawngtai na hmun chu helai hi a nih hi. Chuan helaiah hian mawng kung a lo awm a hei lian deuh mai a zum ho hi hei a thlar deuh tan dawn a nih hi mawng zu hi hei thut vel nan te thlalak vel han in post nan vel remchang dawn khawp mai chuan helaiah hian Khi khi lai khi a sang deuh hlek a, khi laiah khian nauban chi khat hawi a an ti mai a, chu chu tlem a chi dang deuh hlek a ni a, a par te reuh te te chi a vang ang reng a, chu chu hmun dangah hian a awm vak lo a, lai hmunah hian hawi a nauban chi khat kan ti mai a kha a awm bawk a ni chuan helaiah hian mawng. A zung thlak a tiang hawl tur an tih ang kha hei Lo uai sung mai a. Tlemin la rawn fual deuh hlek se chu hei hi uai nan vel nuam ngawt ang. Kan naupan lai chuan hetiang bung vel a zung thlak vel a tiang hawlah hian kan uai nasa thei khawp mai a khanin a nin hlei ta ngang kha chu. Naupan lai te pawh ngaihawm alawm le hei le. Kan sawi tak ang khan, kan hriat tak ang khan Lungleng lal in a thlang a compound thlang deuh lawkah khan helai hmun tawngtaina hmun hi a awm a, Lungleng khua mi ten tawngtaina an hmang tangkai viau thin a ni awm e. Helai thing pangah pawh khian Hawia kan tih kha a awm bawk a ni. An han enkual leh thuak thuak anga tihian tukloh te pawn hram rawp rep na lo chu. A dai nuam sawng sawng khawp mai. Helai hmunah hian ti hian Bethel nan tawngtai nan an hmang thin a. Helai hmun hi hmun thianghlim ti mai ila an koh thin dan hmun thianghlim an ti mai thin a. Helai hmun kha helai hi a ni. Ni a hnim to hi hring deuh mai a. A dai a dai viau mai a hmun chhung hi tihian ngaw sehna hual vel a thing chi hrang hrang sava vel hram nauh nauh mai a a ngaw a la tha khawp mai henglai hi sava nungcha te intual lenna tur hmun a ni a chuan helai hmunah hian tawngtai mite tawngtaina a awm bawk a a lal in leh a chheh vel bul lawk kha a ni a helai hun hi hmun fian rial hmun rem tak a ni bawk a ni tikhan helai hmun chu an lo duh tawk leh phawt ang a chhak lamah khian a lal in kawt chhak lamah khian a phul hmun zawl a awm a chu chu tlem tlem kan la leh thuak thuak bawk dawn a ni a lal in kawt chhuah lamah khan hei phul hmun nuam tuai leh lo awm a hei nula tlangval an leng nasa viau mai naupang te an inkhel bawk a tiang khan hei helaiah hian thenkhat in bike an dah bawk a. Helaiah hian Lungleng Pastor Bial KTP ten i nunna turin tlan chhuak rawh tih signboard an lo tar a. Hei kan hmuh ang hian bike vel te motor vel a awm a helai hmunah hian leng an awm nual zel a ni hi. Hei naupang pawn nuam an ti khawp mai a helai in khel a football an lo khel a ni helai hmunah hian. Saw lamah sawn kal phei ang a an pet thiam ve a in inkhel hrat a ni maw he lampangah hian hmun zau deuh mai a lo la awm bawk a. Tikhan lungleng lal in leh compound vel kan fan chu a hmawr kan bawk dawn fai ang a chu helaiah hian India Tourism Regional Office Ministry of Tourism Regional Office an tia ni 27 thla kua 24 ah thing hi an lo phun a ni. Lai phul bulah hian thing te pawh an lo phun a nih hi. Aw lamah sawn motor thenkhat an lo ding bawk a tikhan Lungleng lal Khamliana Lungleng lal. In kan fanna leh a bul vel a chheh vel kan fanna te chu ka tih kha ni leh phawt se la video dang kan lo rawn ti chhuak zel ang a min lo en sak zel dawn nia kan duh tawk phawt ang tun atan chuan.